Oleh, ke channel kalau subscribe lah. Tapi ya notification bell klik ang all anda na ang lem oleh ke video te milaw an sak thina kalom le mai game kan khel thina booster tha em mai kan ko mong chu hi kan man thina nia en lo mong ve nga hi thalo tok ni game booster hi chi sang thang ma ro chu ke ma chu ni tha ka ti paw la ni hi lo hi chi ka ti tha ti kan ne chu project lo dal le nga i kan en photang o play store na download la nga in download zo ka de install non ta ni in install zo kha ni ni lu ta chuan he ta hen in click nga get started ka la te hianin hi lan on lo mai thein on nga chuanin en eming phat setangai chong lo wa hi an lo savek to ta tu chuan hi ta point on te to monitor en lo mo te ya ma se on lo mai ang chuanin kain in on nga chuan he ta lai ni lo tang plus sign na yan chuanin game in nei chuanin ke zo game ka da to lo wa fort mori te do wa hianin mani lok ka delete ta in game nei ka hilo ni ta sentian an in select nga in okay na in select nga in okay o chuanin in select so khain game loop ma khan hi boost in patang in boost nga yan in boost daw na ni emi zo hin na ka nga chuan in boost zo na game ai lut nga in ke la nga het lai si ra khanin a boost na mang o ke nge ti le mi lo chuan in boost nga ti khan game khela nga alek atam pe ham lo phone a hen tim lo o khati song kha dile me ro se o